Aw awle. Aw. Inthawh ho in BSF camp atangin an ni hin lakchhuah turin tanker in an rawn kal kha kha mipui te an duh lovin kha kha kan ding a khat ah khan hmeichhe ho front line ah kan kal tir a, Assam Rifle ho in gun fire an an fire a hmeichhe pali an kap hlum a tunah tunah mipa panga pawh injury in kan awm a chu chu an dam chhuak ngem tih chu tunah kan la confirm thei lova kha Meitei ho hi kan thlah chhuah ngei ngei chuan Infala um ho kan zo hna hlak zawng zawng hi pakhat a hi hring in an rawn an rawn chhuak dawn lo a, kha ka hriat avang khan Meilei ho Meitei ho hi kan chhuah tir duh lo va, chuvang chuan chhuanah hian Hotel Venus hmai takah Lamka ah vawiina a chhuak a tunah Assam Rifle nen para inthawiin mipui lamah fire an rawn tet tunah hian mi Ambulance pawh kan indaih tawh lo a, tunah hian tanpui kan ngai a, khawngaih takin Zo Zorama mipui umte hoin min rawn tanpui turin hei hi message kan rawn thawn cheu a ni e, ka lawm e. Aw tuna sawi kha kan hrethiam vek lo mai thei a, ka rawn sawi nawn leh lawk anga Churachandpur lama Meitei awmte BSF ten Imphal lama hmun hima hruai thlat hruai thlak tumin an buaipui a chu chu khilai tlang mite zawh kan zo hnahthlak awm ten an rem ti lo va a chhan chu an hruai thla a khilaia maitei awm te him taka Imphal an thlen thlak vaih chuan Imphal lama kan zo hnahthlak unau te an khawngaih thlak hle dawn a damin an chhuah a rin loh thu a rawn sawi a ni a kha. Thil awm dan chu a ni a engpawh ni se a inkhai rual lo riau ni te pawn a lang a khawlaia ih sipai ten zo hnahthlak awm te Imphal lama zo hnahthlak awm te hruai chhuah a hmun him a dah a Churachandpur lama emaw khawiah emaw hmun him a han dah tumna kha tunah chuan la nei rih lo ni te pawn a lang a a zia lo tak zet a an khawngaih thlak tak zet a ni Churachandpur lama maitei awm te Imphal lamah hruai thla ta se Imphal lama kan tlang mi awm te kan unau te tan khan a hlauhawm viau dawn a Mizoram an unau te tanpui turin an min rawn ngen a silai leh Silai mu te pawh a riang chu an mamawh maitei ho beih let nana tangkai tur awm anga ahh tangkai tur awm anga lang te kha pe turin min rawn ngen a ni a rilru khawih hle mai a hmun hrang hrangah awmin kan rilru pawh a thuhmun lo fo thin a heng te hi tuna thil thleng hian ahh rawn siam tha se tunah chuan kan Churachandpur lama awm te hmun hrang hrang awm te pawh ni se kan rilru hi hmun khatah a awm a thil tum hmun khat thil tum pakhat neiin tum thu hmunin tunah hian an luang za a ni ih thahdo kuki hmar paihte tiang zawng kha awm miah lovin hei tunah chuan thurual takin an awm a amaherawhchu Manipur khi meitei ho khi an tam em em mai a hei khi. Lamah chuan tehkhir tak mai a nihna lai a awm dawn a bakah ih an ni han do let nan chuan ramhnuai mi pawh ni se khingah ahh ramhnuai mi chak tak tak prepark kan tih te kha heng mipui zinga inzepin ih civil war an hmachhawn a tiang chuan ih tlang mite ahh. Dimna awm miah lo in an kap a tikhian hmun fal a awm te phei chu an hmuh fuh apiang an hmuh fuh apiang kha chu an that zel ni te pawn an sawi a chu nichina sawi pawh ah pawh khan nichina sawi ah pawh khan hmeichhia pali an kap hlum a chuan hliam pawh engemaw zat an awm a chung te chu an dam chhuak kher ang em tih pawh hriat a ni lo va heng kha thil awm dan a ni leh zel mai a hemi anih vang hian. Ih kan tan ho tak meuh meuh a ngai a helai Zoram zim te ah kan awm a amaherawhchu hei hi keini pawh ah maitei ho khian nihna takah chuan Mizoram pawh hi an rawn hmusit em em a a ve khanglang a chulai taka han thlir pawh hian. an dik lo zawk tih a chiang reng mai a. Chuvangin kan unaute thlavang ho a, kan pen chhuah emaw, sum leh pai hmang emaw, silai mu te silai nei thei ka ti ka ti a sorkar ang zawng pawh a Manipur kan unaute chhan nana theihtawp kan chhuah hi a pawimawh tak zet zet niin a lang a. Chawrchanpur chu kan hriat ang tlang ram phai a ni ta a, a chung buh a hnuai sangha tih kha a ni vang a ram nuam ve tak mai a ni a Chawrchanpur delh ram te pawh khi zau a khi khi maitei ho in an awt em em mai a keinin eh hnam mawl zawk a hnufual zawk in inhumhimna bang pawimawh tak inner line permit neih a ngai a a nihna takah chuan khilai lo luhna ah Chawrchanpur lam luhna tur chuan kha kha Meitei ho state khata awm ni mai la ram an nei thei lo kha kha an la na em em mai a schedule tribe a inziah luh leh hi an duh tak zet a Meitei ho in chu chu tunah hian an try a ni chief minister ho hovin an tang a chief minister ho hovin an tang a Meitei M_L_A khi sawmli lai an awm a opposition leh ruling tih lampang pawh awm hran chuan an tang ho vek a tlang mi hi M_L_A 20 kan nei ve ni awmin an sawi a ih a sorkar ang zawng pawh ni se ah N_G_O ang zawng pawh ni se mimal khawtlang ang zawng pawh ni se theih tawp kan chhuah a kan bei a ah an mahni tanpui nana tha tawp kan chhuah ve hi ngai a nih loh chuan Manipur tuna Manipur sorkar tribal ho laka thik thu chhe em em ang khian central lamah hian pawh khian thik thu hi a rawn awm zel dawn a chuvang chuan ih anmahni tana an sakhaw tana ram tana ih politics an khelna leh an hnam tana an tihna kha hnam tlem zawk te tan a hlauhawm em em mai a chuan tawngtaina leh theihtawp chhuah a tan kan lak a kan thil tih theih ang ang an chungah kan unaute sahim nan tan kan lak an tih hi a ngai tak zet a ni tih kha hrilh a tichuan kan chief minister zawm tak Pu Zoramthanga pawn Manipur C_M han warning a a nihna takah chuan an warning a ni. Amaherawhchu kha thil kha Biren chuan a ngai pawimawh lo a mipui duh dan dan an chet vel pawh hi a khap thei a ni a nihna takah chuan a khap duh lo a ni a khap duh lo tawp mai a hei ih duh dan taka a duhthusam ang a a duh dan ang taka a duhthusam a thil thleng thil thleng a ni tlat. Tih kha ih kan hriat atan a tha awm e. Chuvang chuan keini pawh state hrang a awm mah ni la hei mi rawn hmu sit em em kan chimit vek thei che u a ten rawn ti leh kha khang ang khawp khan min tham lo va hei keini pawh kan rilru kan insiam tha tak ih kan unaute chhan nan khian theih tawp kan chhuah hi a ngai tak zet a ni tih hi kan rilruah hian thar mawlh teh se tih chu hei. Ka thu khar nan kan sawi tel leh hram a nih chu. Kan unaute tan tawngtai ila tichuan an tan hi kan theih ang ang te kan thawhkhawmin kan pek hi a pawimawh tak zet a ni tih hi hre nawn fo ang u.